in lo ding dawn nia. Ward number one, Nula Lalhruaitluangi Sailo. Chanchin ka sawi chhung zawng chu lo la ding se, a pa hi Sailo a Sailo a ni a, Pukpui khua a ni a, thiamna lamah Master of Social Science a ni, tluangtluangin lo thu rawh se. Ward number two, Lalmuanpui Renthlei. Ani hi Doctor Lalramzama fanu niin Serkawn ah awm a, a thiamna lamah chuan ani pawh hi MSW, Master of Social Science bawk a ni. Social Works bawk a ni ka sih sual palh hlauh a ni. Tichuan Ward number three, Pu Lalzuithanga lo ding ve sela. Ani hi Pu Lalringaia fapa a ni a, High School Headmaster retired hlim chiah kan chuh a ni a, thiamna lamah hian BA B.Ed a ni lo me. Ward number four, R Lalramzava, a pa hi Pu R Kawlthuanga a ni a. Zau te tiin kan ko mai a, kan adviser a ni nghal a, thiamna lamah chuan MA Political Science a ni. Kan thu rawh se. Ward number five, Zonunmawii. Zonunmawii hi a pa Si Hrang Dingliana a ni a, a pa ILR a pu hi Pu LP Chawi Ruma a ni a, ani hi thiamna lamah BA LLB a ni, Advocate a ni. Zonuni Ward number 6 R Lalremsiama a pa hi R Zothanmawia a ni a, ani hi kan party ah chuan a pu hi Pu Duhawma englai pawh lo zui thin min awm loh san ta a ni a, Pu R Zahnghina tupa a ni a, kan hriat chian leh zual nan chuan Pi Lalrodingi NEC ami hemi vah pa hi ni thiamna lamah a ni pawh MSW bawk. Umm. A dawt leh ah chuan K Lalrinawma a pa KT Chhawna a ni a, ani hi SSA ah zirtirtu ni lai, Middle School zirtirtu ni lai hna bang ngatin zpm ah kan sawmna te min rawn chhang a ni. Thiamna lamah chuan BA Economics a ni a, Hindi ah pawh hian PU a pass bawk a ni. Malsawmkimi Khawlhring, Ani hi Pu Ke Zatawna fanu a ni a, Ramthar vengah an awm a, thiamna lamah chuan MA Geography a ni. Ani pawh hi TKP, YMA velah a inhmang khawp mai tha thei ang. A dawt leh ah chuan Zorinsanga Hmar. Ani hi Pu H Lalzarliana fapa a ni a, mnf VC tanglai a ni a. An kan lak hlauin kan Chief Minister te Minister dang pathum zetin an lenchilh a, chuti chung pawh chuan zpm a rawn zawm a ni. Lunglawn an khawsa mek a thiamna lam MA Political Science a ni. Ward number 10, Judy Lalhriatpuii. Ani hi nupui deuh mai a ni a, VC term hnih a tling tawh a, nula an a ni a, tunah a a pa hi Pu S Zachhawna a ni a, thiamna lamah chuan HSLCC a ni a, amah hi pianpui BA nei mipui tak a ni a, tunah pawh hianin a tlin ngei ngei kan beisei a ni. Vanlalliana Pachuau Ani hi Pu Beisei Pachuau fapa a ni a, kan hriat lar dan tur chuan Minister te pawh lo ni tawh, Politician lar tak Pu Pi Siamliana nau fapa a ni a, ani pawh hi Pawl dangin min neihsak an tum nasa hle a, mahse hei ani nakinah pawh kan la hre zel ang a, zpm a rawn zawm ta zawk a, thiamna lamah chuan BSc Mathematics a ni e. Pi Chairman leh Headquarter lam atanga rawn kal zawng zawng te, tin kan Southern Headquarters a kan hruaitute leh LMC sorkar thar beiseitu zawng zawng te leh kumin inthlanpuia sorkarna thar beiseia rawn kal khawm zawng zawng te inzavaiin chibai ka buk chu a ni. Lei kan nuih sang tur niin ka hria. Sorkar hnai tawh niin ka hria. Hei, kei hi nichinan kan ngaihthlak tak ang khan Zorinsang a hmar ka ni a, ih ka pa hi H Lalzarliana a ni a, tin a upa lampang deuh chuan ka pu te pawh hi an hre mai thei a, upa H Rothanga a ni a, ih ani chu min boral san tawh a, chu chu kan chhungkaw lampang chanchin atan chuan ka duh tawk mai ang a, tin hei vawiinah helai hmunah thusawiina hun tha Min han pe ve a, tawi sawina hmun a ni a, rei tak sawi ka tum lo a. Vawinia helai hmuna rawn kal khawm zawng zawng te hi a chibai ka buk thar leh cheu ni se, hei ka luh dan te, he party a ka rawn luh dan te hi inhriat duhin ka ring a. Hun rei tak atang tawh khanin i 2018 atang khan inthlanpui atang khan mnf party hi ka lo zawmin Lunglei South lamah te, Mnf tan ka lo kal kual ve thin a, chutiang chuanin politics lamah hian kum naupang te in hun ka lo hmang ve tawh thin a ni. Chuan kan han sawrkar chho a, 2020 inthlan a lo awm khan, VC inthlan a lo awm khan Lunglawna VC inthlanah hian mnf candidate tura sawm ka ni ve a, chutah chuan mi Pathian leh mipuite duhsakna zarah thlantlin ka lo ni ve a. Tichuan, VC chu mnf VC niin mnf ah chuanin VC Treasurer nihna te kan chelh chho ve a. Tichuan kan han kal chho a, theihtawpin khawtlang rawng te kan han bawl ve a, kan khawtlang kalphung development zawng zawng te nasa takin a hmel thlak danglam tumin kan han bei ve a. Vawinia lunglawn mi leh sa local te chuan kan hmuhin ka ring a, lunglawn hmel hi nasa takin kan ti danglam niin ka hria ka thawhpui te ho nen. Ka lawm hle a, a hnathawh lam a thusawi lamah hi chuanin percent sang tak hi ka inpe lem lo a, amaherawh chuan hnathawh lamah hi chuan distinction an tih ang kha ka inpe ve in ka hria a, chutiang mi chu ka ni a, vawinia inzinga ka rawn tel thei pawh hi lawmthu kan sawi thar leh a, hei kan ram kalphung kan hria a, kan hmu a sawi pawh a ngai loin ka hria a, vawi tam tak kan ngaithlain assembly te kan han ngai kan han en a, mipui ten tikhan kan ram kalphung te kan han hre chiang a. Tihian zpm ah beiseina thar niin kan han vawinia hian helai hmun hi kan rawn kal khawm chu a ni a. Tin ka han sawi duh pakhat chu RTPCR chungchangah khan mnf a ka awm lai ve ka ni a, 2021 ah Lungleiah tikhan red test chungchangah te VLTF ah te nasa takin kan han inhmang a, red test accurate loh zia te kan han ngaithla thin a kan hria keimahni ngei pawn tul loin ni tam tak kan in Khung ve ni te khan kan han hria RTPCR kan demand a kan au nasa a Lunglei khawpuiah hian a mipui te pawh kan han au nasa kan mla te pawh kan han kar thin a amaherawh chu awmzia kha awm loh avangin ih keini lunglawn tha lai thenkhat tila kan tam lutuk chuang lo a amaherawh chu thahnem ngai tak tak party hrang hrang a mi te leh party a inhmang ve lem lo NGO mi te nen khan pawl kan han din ve a lunglawn tha lai te kan ti a tichuan hmalak dan tur kan han sawi engtin nge hma kan lak ang kan ti a. Eh kan thiam danin kan mla hi kar phawt mai teh ang u kan ti a, kei mnf party ah khanin engmah harsatna ka nei chuang lo a, mla kar nan Lunglei tan tiin RTPCR chungchangah kan mla bangah te pawh khan ah Lunglei mipui tan tiin banner te kan lo tar tawh RTPCR chungchangah chutiang chuan ka party awm laiah vek pawh ih anmahni huat vang ni loin thahnem ngaihna avangin ih nasa takin ke ka lo pen ve RTPCR chungchang te pawh ka lo au chhuah pui ve tawh thin ni tih kha inhriat atan ih ka rawn sawi ve duh a, party chhung atang ten nasa takin zawnna leh sawi chhiatna te pawh kan dawng a, amaherawh chu party chhuahsan tumna emaw lungawi lohna ka nei chuang lo a, RTPCR chungchang avang khan a ni a, kan mla ten kan hre vek a helaiah kan mla pakhatin a rawn dah a, man loin a awm reng a helaiah DC eh DC office lamah khan khatiang kha a ni a, chumi vang chuanin ka au chhuak kha kan ni a. Vawiini thleng pawh hian kha ka au chhuah vanga inchhirna kha ka nei chuang lo a. Tin, hei kan hriat theuh angin LMC inthlan puan a ni leh a, puan a nih tirh khan ka inngaihtuah nasa khawp mai a, mipa ward a nih pawh khan engtin nge ka ti ang aw ka ti a, room lamah ka kal a, tawngtaina khan nei a, kan chhungte khan an tawngtai kual a, party hrang hrang khan rawn leng chho a, ka beisei phak bak leh ka beisei lo lamah khan kan party dangte pawh khan he LMC inthlatah hian an party aiawh a ding tur khan min nasa tak khan min rawn sawm ve a, tawngtai na in chhungkaw in kan rawn inrawn ang a, ih tichuan kan lo thu kan la thlah thei lo tunah chuan kan tawngtai na chhanna te kan han Pathian aw kan han au ve phawt ang a tiin missionary te ka thian te pastor te leh kan chhungte hmun hrang hrang ami te kan rawn ve thin a, amaherawh chu Pathian aw kan hriat dan pawh i lo inang lo thin khawp mai a, khatah khan nasa takin keimah pawh min ti buai ve a, ih he hei hi ka hriat dan Pathian nena ka dawn dan chuan chumi ah chuan lo lut rawh. Chumi ah chuan tih lai tha berin ka hria tih kha ka dawng nasa a. Tin, ka hma lam hun kan ngaihtuah vang vang, ka hma lam hun atana tha ber tur nia ka hriat te pawh kha party dang chhuahsan lo a din tlan te pawh kha tha ve dawn riau a hriatna te pawh kha nia. Chhan chu party chhuahsan dawn nia harsa ve a, hrui pal chah lai hi harsa deuh mai nia. In engtin nge min sawi ang? Min sawi chiang em? Engtin nge tih te ka tiang te kha kan rilru ah lo lut lo ve thei lo a, ka tiang kha a ni a. Tin, tikhan kan minister te nichina kan ngaihthlak tawh ang khan ih kan mla, ex mla te party thenkhat aṭangin an rawn kal a, tikhan tawngtaina te an rawn nei a. Tin, kan sorkar lai atangin party hruaitu an vice president te, minister ho te, kan minister rual te pawh khan rawn kalin chaw te khan rawn nei a, tikhan kan han inkawm chho a, amaherawhchu thu kan inthlah thei lo a e, kan lo inngaihtuah leh phawt tak e tiin thu kan inthlah a. Tin, kan unit hruaitu te hnenah kha chuanin midang han lo zawng mai teh u a, e ka ti lo mai ang, midang han zawng phawt mai teh u ih tiin kan inthlah thung a. A hnuah khanin dawthlukna kan siam dawn lai khan hei zpm hruaitute Southern Headquarters hruaitute chungah pawhin a hma chuan a mimal tak chuan Papa Puia te chungah pawh khan ngaihdam ka dil tawh a, an rilru hah nasa a ni. A hun a hnai tawh si a, thawh tan ni a lo nia, thuthlukna kan siam thei si lo a, mi dang lo zawng tawh mai ta che u, kei ai tha zawk te pawh an awm ang, kei chu a din loh te pawh hi tul dawn a ni anga ka ti a, khatiang khan thuthlukna ka siam thei lawk lo a, keimah pawh khan harsa ka ti a. Mahni hma lam ka sawi tawh ang khan mahni hma lam hun kan ngaihtuah lo thei lo a tikhan kan rama kan hotu lu ber kan Chief Minister in a chipai duh che tiin zingkar a rawn kal a, khan an tho kha kan in kan in leh chheh vel kha police khan lo veng ta khup mai sia khan an tho kha eng nge mawni awmzia le kan han tia tikhan kan Chief Minister te hi An uap te in na ve khawp a, an bula an thut te chuan e kan keimahni pawh kha engthing nge khan rilru kha siam kha a har a ni khalaiah kha chuan tikhan mahni hma lam hun khan an ngaihtuah leh tha dawn riau a, din tlanna kha mna va han din tlan kha fuh dawn riau a hriatna te pawh kan nei ve tho a ni. Mahni hma lam hun mihring te chu mahni hma lam hun kan ngaihtuah lo thei lo a duh te pawn amaherawh chu ngaih kan pu ber hnenah pawh chuan e ka pu min hrethiam la vawiinah hian tawngtaina nen kan lo Pathian kan lo ko leng kan lo kar leng a chhungkuain kan lo kar leng a tichuan ih tlai lamah hian ka thuthlukna chu ka rawn hriat tir dawn nia ka ti a ngun takin chhungkuain kan han ngaihtuah ho leh a tawngtaina nen kan inko khawm a chutah chuan helai kan hmuh ang hian kalphung thar mipui sawrkar zawm nge hi tha kan ti ta a chu chu kan thuthlukna a nia vawiini thleng hian thuthlukna ka siam sual lovin ka hria inzinga ka rawn tel thei hi ka lawm hle a ni. Tih kha khan sawi duh a, vawinia hei kan leader Pu Duama te nena dawhsan khat a kan han ding ho thei phei hi chu mumang te pawh hi ang zawk a, a thusawi hi ka lo en deuh vek zel a, hetah office a a sawi ang chi te leh kawng hrang hrang a ho assembly a thusawi te pawh hi ka lo ngaithla ngun thin a, chutiang hetlaiah a zingah anmahni zinga khan tel ve thei ringawt pawh hi ka tan chuan chawimawina sang ka Nuna ka theihnghilh leh tawh ngai lo tur niin ka hria, ka lawm hle ni tih kha khan sawi duh bawk a. Tin, hei vawinia hianin thil pakhat kan sawi duh a, hei ka hmang rei tawh mah mah ka duain a tawp dawnah hian mithiam te chuanin ih hei uihli kan tih ang hi tehkhinna thu pakhat kan sawi duh a, ih thalai te chuan kan hre tawh mai thei, kan lo hmu tawh mai thei a. Uihli hi a awm hmun atangin inchi 35 vela inperh sang thei hi a ni a. Tichuanin experiment an nei a, bawmah hian an dah a, chu bawma an dah chu eh uihli pahnih pathum vel khan an dah ti hian an han chhin phui a, chuan ni thum chhung vel khan an dah a ni. Tichuan a tirah chuan a lang bawm lang tlang thei an dah ti an tih kha a chung khan to deuh bap bap a, amaherawh chu a hnuah kha tian to chuan hemi a chungah to lo tawk chiah chiah zuan dan tawk kha a lo thiam tawh a, an han inthlah pung zel a, ni thum hnu velah chuan an han hawng a, khalai bak kha chho hin tum tawh lo reng reng mai ni ti hian helai ih a aia sang kha an anmahni nihna dik takah chuan inchi 35 la inpelh sang thei kha an nia, amaherawh chu bawmah an thlahtute khanin helai inchi helai te inchi li nga lek bawm an dah kha khalai bak kha zuan theih lo niang ngaih vang khan kha bawm an lak chuan kha bawm an han phelh hnu pawh khan a aia sang kha kal theih hin inring tawh lo reng reng a ni, an thlah zel rawn kal an hetah an inthlah pung zel a. Chung ai sang chu kal thei an inbeisei tak lo vangin tichuan an nih phung an ngai tawh a ni. Chutiang chiah chu kan ram hi kan niin ka hria. Thalai te erawh hi chu kan rawn harh chhuak zel a, nu leh pa tam tak party hrang hrang awm te ih hetah kan thlahtu te atangin chulai chin bak chu ka kal thei chu chumi party ah bak chuan ka thei lo deuh hi hetah sang takah kan ram hi kan la awm thei a, kan ram hi kumin inthlanpuiah hian sorkarna thar siam tur hian beiseina sang tak a awm a, nu leh pa te vawinia ka TV lama min lo thlirtu te leh helai lo kalkhawm te pawh. pawh a ni tho se kan tu leh kan fate hi chuanin ih zpm ah hian beiseina kan nei thar a, kan nei nasa em em a, nu leh pa tam tak erawh hi chuan leh thingtlang lama kan unaute pawh ni se helai velah hian helai vel chen bak hi kal thei loin kan la inngai hi tam tak kan la awmin ka hria a, a pawi ka ti a, kan theihna tak tak chu hetah hian a awm a ni. Mizoram hi nasa takin hma kan la sawn thei a, kan Chief Ministerial Candidate Pu Duhawma kaihhruaina hnuaiah hian Mizoram hi sang takah kan nihna tur dik tak he laiah hian kan la awm thei ni tih kha khan sawi duh bawk a. Tin, tun thla inthlan kum March 24 inthlanah hian helai ka candidate pui tha tak tak te hei an hmel te pawh a tha a, thalai seng sawng a nia tin hei kan senior Pu Zuia pawh hi mi fit zek zawk a nia keini ai mah hian a fit a, kan zavai hian hnehna chan ngei kan tum dawn a, chumi tur pawh chuan in awm hunah campaigner vek in nia kan zavai hi kan haw hunah te pawh khan lo campaign nasa ula amaherawh chu kan ngaihthlak tak thin ang khan party dang te va sawi chhiat emaw mimal nun va bei ang chi te hi chu keini kalphung tharah hi chuan kan ti dawn lo a, kan manifesto ah pawh khan chiang takin a inziak a, helai hmuna lo kal te hi chuan kan manifesto te pawh hi kan vawn ve ngai ni, kan party policy te pawh hi kan vawn a ngai. Ih mi hnena campaign tur leh kan policy kan sawi theih loh chuanin enge zpm an rawn chhawmna chhan tur emaw kalphung thar an lo duhna chhan tur kha a awm dawn lo a, chuvang chuan chiang takin vawng ila vawn tur a tam loin ka hria a, hei helai hian leaflet te a awm a, kan hawn anga vawn ngei ngei tur a ni tih kha ka han chah duh bawk cheu ni, in zavai chungah lawmthu ka sawi e. Vawiina helai lo kal khawm zawng zawng te an zavaiin chibai ka buk cheu a. Ka naupan tet lai atang khan ram inrelbawlna rawngbawltu nih, politician nih hi ka thil tum a ni thin a, amaherawhchu kum 35 tal ka tlin hunah tih hi ka rilru hian a awm thin a. Chuanin nikum lampangah te pawh LMC a rik tirah te pawh khanin sawmna te pawh kha kan dawng tawh a, ka in ka rilru chuan a duh rual khanin inring lo inrin lohna tam tak ka la nei rih a, mimal tak pawhin hmachhawp tam tak leh la tih duh tam tak ka nei a, zirna lamah MA Social Work ka zo tawh a, hna te pawh kum hnih dawn ka thawk tawh a, chutah. Zirna lama in buatsaih chhoin ka intintuah lai mekin a ni a, March thla khan boruak rawn inhung chho ah khanin ka tum tawh loh ka lo kalsan fel tawh hei chu nakin deuhah tia ka lo dah fel tawh kha Pathian kohna nih ngei ka ring a, a thi tawh kha rawn kai tho leh tu kha a awm tawh a, a lo rawn awm leh tlat a, chumi tum chuanin mi tam tak pawh ka rawn lem lo a, ka nu leh pa leh ka chhung hnai vai tak te pawh ka thian tha te pawh ka hrilh tawh lem lo a, ngawrh takin Pathian ka rawn a, kan ram inrelbawlna fawnghuantu pakhat ni ve tur hian Lalpa min tir a nih chuanin chakna min pe la ka ti a, tichuanin ka chhungte pawh ka hrilh khanin ka an ngaihdan ka la a ni chiah tawh lo a, chu chutiang khatiang chu ka rilruin an tuk a tin zawn tih khan ka hrilh mai a, rin phak bak hianin chhungte kha chuanin min lo tan a, min lo tuipui a, rin loh tak mai khan chuvang chuanin ka chakna ni loin ka thiamna pawh ni loin min tirtu Pathian rinchhan zawkin mipuite tan thalai tam tak thiam tak tak thei tak tak an la rawn kal belh zel dawn a ni tih beiseina nen ka rawn pen chhuak ve tawp mai ni. Lawm e. Ka lungrualpui te ka rawn ti ve dawn a, inzavaiin chibai ka buk cheu ni. Ka lo luh chhan chu ti nghal tawp mai la, hun a rei loh nan Muanpui sawi ang khan kei pawh kum naupang deuh ka ni atangin ram vei, ram siam that duh ka ni tih hi tun hnuah hian ka hre leh zual a, khatiang mi kha ka ni a. Sorkar hna ka thawh chuan zirtirtu bak ka thawk lo ang ka ti ve thin a. Chu hna chu Pathian zarah ka thawk ve ta a, tichuan hun eng emaw chen ka thawh hnuah hetiang dinhmun hi a lo awm ta a ni. Chumi rual chuah chiah chuan tuna Pi Rinpuiin a sawi ang khan yma hruaitu lo nih ve lai a ni bawk a. Khami yma hruaitu hlui te chuan inhriat ka ring a, rilru leh tih tak zeta yma kan hruai chuan han kalsan hi chu a har khawp mai a, hnathawhna nen Khalai te kha kan kalsan dawn khan ka rilru a buai hle mai a, amaherawh chu ka pa thu awiin hun hi he hmun hi ka rawn zawm a, ram siam tha turin zpm ka rawn zawm a ni tih kha kan sawi a, thil ka ngaihtuahna pakhat kan share ve duh cheu chu thenkhat tan chuan thil ropui tak a ni lo maithei a, kan kalsan tur te ka ngaihtuah a, amaherawhchu enge ni thlir tur dik Pathian thuin a sawi ang deuh khan enge ni kan hmangaih Zoram dinhmun kan hria a, tunlai kan inhnemna ber chu Zoram hi a la chhe vek lo e tih a ni, kan hre theuhin ka ring a, a buaithlak a ni tiraw, thil chhe vek ni lo a inhnem chu kha kha kan dinhmun a ni a, chuvang chuan hemi siam tha tur hian tangkaina eng emaw kawng tala ka nei ve theih nan tiin helai hmunah hian ka rawn ding a ni. KTP inkhawmpui kha nikumah an nei a, General Conference kha an nei a. Mahni lawkah MBNP inkhawmpui a awm leh bawk a, nizanah BCM Assembly a tiak leh chiah bawk a ni. Kan thupuite Pathian mitena an thusawi ngaihthlak hian kan ram dinhmun chu sawi nawn ngai loin a chiang a ni. Thalaite kan rum a, nu leh pa chiahin rum lo thalaite kan rum a ni. Kan future kan ngaihtuah a. Ram dang mi nun dan kan hmu ve vek tawh sia kan phone a, kan chak ve a ni. Mahse, chung hlat zia chu hla tak mai a ni, hla tak mai. Mi bik te, mi thil ti thei bik te chuan a dinhmun tha zawk te pawh an chang thei a. Amaherawh chu khawvelah hian Pathian hian mi bik hi a siam tam lo a, mi nawlpui keini ang te, Hetiang ang hlawhtlin ve theihna tur ram kan din theih nan nichina ka candidate pui Zorin an sawi ang khan kan Chief Ministerial candidate Pu Lalduhawma ho hian kan ram hi din thar leh kan beisei tak zet a ni. A tawp berah chuan kan vanglai hi a chul dawn a, hei kan en thla a, zpm office ka luh tan tir khan Ka pu te rual khan chair te khan lo hru hluau hluau mai, ka rilru hi khawih lutuk a, aah hetiang hi chu han hru tawh lo se tihna rilru te pawh kha ka nei a, amaherawh chu an hruk kha a ngai miau sia, aah ka rilru kha khawih khawp a ni. Kan vanglai hi chu a chuai dawn a, tuna lo kal khawm helai zinga mite pawh hi 180 chu kan vanglai pel vek tawh a ni dawn a, a ni a, tichuan lunglei dinhmun pawh kan hria a. Inthlan dawnah Lunglei chu min lo inhmangaih siak a ni, kan hre vek. Tun Ministry chauh pawh hi ni lo, Ministry dangah pawh a ni. Tichuan, Lunglei chu Scan Capital in ni e an lo tia, Mizoramah chuan in pawimawh ber mai tiin an lo ti ni. Kan vanglai ni pawh hi a chul dawn a, Mizoram pawh hi Ti hi chuan a chul tial tial a ni. Kan vanglai ni te a chul rual a, Mizoram a chul loh nan zpm hi Pathianin he ram hi siam tha a, kan vanglai ni te a chul hnu pawh a kan tu leh kan fa ten ram nuam an luah theihna turin Pathianin min awmpui zel ka ring a ni, ka lawm e.